Misual pahnihin an fanu hmeichhe naupang nu te la ngai rual lek laksak an tum chu laksak lo tura tiin nu pakhat chu a au tuar tuar a. A pasalin a chelh beh tlat avangin chung misual te chu a bei let thei si lo. Hmeichhe naupang pawh chuan duh loin nasa takin a tal ve fat fat bawk. A nihna takah chuan chung misual ho hnenah chuan a pa chuan a fanu chu a hralh a ni. An fanu hruaia an chhuahsan chu naupang nu chuan zu burin a pasal lu ah chuan chhut sakin tal chhuak nghalin a um zui a. Ruah a sur nasa hle a, a fanu a lak let theih nan chuan hlauh reng a nei tawh lo. A chemte hum lai chuan a kut chu zai thiin a fanu an pe let lo a nih chuan chulai hmunah chuan a intihhlum tur thu chu a sawi a. A intihlum a nih chuan buaina thuk zawkah an inbarh lut dawn tih an hriat avangin chung misual pahnihte chuan a fanu chu pe letin an kal bo zui ta nghal. A fanu hnenah chuan jet pendant pein chu thil chu englai pawha a awrh reng a nih chuan khawi hmunah pawh a zuam hmuh theih dawn thu chu a hrilh a. Naupang te chu a ril a cham em avangin a nu chuan dawr pakhatah hian eitur a va ru chhuak a, vanduai thlak takin a rawn let lam chu motor chuan a su ta hlauh. Hmeichhe naupang pa kha rawn langin a fanu chu motor ah hlang lutin a nupui pawh ngaihsak zui lo chuan a tlanpui ta daih. Kum tam tak a liam leh meuh chuan tawng tawng pawh nula hmeltha tak a ni ve tawh a, tawng thei lo mahse ngaihzawng te hial a nei ve tawh. Kawngkama thil leia awm lai chuan motor pakhat hian rawn tlan pelin chutah chuan a nu ngei mai kha a rawn chuang a, tawng tawng pawhin a hmuh chuan a nu anga tih vangin a en duh hle. A bialpa in hotel a kal tura a tihna lam a pan lai chuan nu pakhat a wheelchair a control theih loh avanga kawngpui lama lir mang ang taka au chu va hmu fuhin a tanpui thuai a. Chu nu chu tu dang ni loin car a a hmuh hnu kha a ni. Biak a tum lai takin mipa pakhat hian ka nu tiin wheelchair a a thu chu a rawn ko a. Chumi avang chuan tawng tawng chuan Ka nu a ni thei lovang tiin a ngaihtuah leh ta thung. A lehkha awrh laia a kalsan tur thu a ziah hnuah Tawng Tawng chuan a kalsan a, a fanu Tawng Tawng ang a tih mai bakah a tawng thei lo leh zel avang chuan chu nu pawh chuan Tawng Tawng ni ngeia a hriat thu a fapa chu a hrilh a. Khang kum liam ta chhung zawng pawh khan a fanu Tawng Tawng chu zawng rengin an zawnna lamah pawh Tawng Tawng ang tho a tawng thei lo chu tam tak an lo hmu tawh thin a. A fapa chuan Tawng Tawng a nih ring chiah loin mahse a nu erawh chuan a thinlungin Tawng tawng ngei a ni tih hriatna a nei thung. Tawng tawng bialpa chuan hmeichhe hausa tak pakhat kawp a nei ru reng a, ani chuan tawng tawng chu then turin a ti a, a hausakna chenpui a duh miau avangin a thu chu a hnial ngam lo a, mahse tawng tawng then theihna tur chhuan lam a nei si lo. Ruahmanna tenawm tak siamin. A hmelhriat pakhat chu amah anga lemchang tura tirin tawng tawng nen an awm dun lai chu va phawkin tawng tawng chu ngaihzawng dang nei angah a puh a. A ruahmanna tih hre loin tawng tawng chuan mang ang takin a theih tawpin insawifiah a tum ve bawk. Niges nen chauh a awm avangin an thawm hre phak ho chuan tawng tawng zawk chu thiam loah puhin tawngkam ngaihthlak nuam lo tak takin an lo sawi ve bawk a. Tawng tawng chu a zak hle. Chutih lai tak chuan a bialpa hmeichhe kawp chu hotel ah chuan rawn kal ve in a bialpa thlemah tawng tawng chu rawn puh in a an khum phiar phiar a. Tawng tawng nu rawn inrawlh ve a, hotel neitu a nih thu a sawi chuan awi lovin deuh sawh takin a lo tawng khum a. A wheel chair atang te chuan nem thla in tawng tawng leh a nu chu an thawmhnaw phelh sak thei apiang hnenah million khat a pek tur thu a sawi a. Chulaia awm ho chuan pawisa chu an duh avangin tawng tawng te nufa chu an pan ta vat hlawm. An buai luai luai lai chuan Kinian chu rawn lang ve in Kinian a hmuh chuan Piau Piau chu a hlauthawng hle a, hotel neitu a nih a rin loh avanga a lo hmuhsit mek chu ka nu tia Kinian in a rawn koh phei chuan a mang ang tawh hle. A bialpa chuan a dinhmun chhiat zia hriain Tawng Tawng chu ngaihdam dil leh hnuhnawhin Piau Piau chu a pawisa vang chauha kawp a nih thu te chu a sawi a. Mahse, Kenyan chuan a bialpa thil tum dik tak chu Tawng Tawng chu record a hmuh tir vek thung. Piau Piau lahin lo pawm duh tawh bik lovin a duham luatah a dawng ta der. Piau Piau te nena sumdawnna lama an inzawmna pawh Tawng Tawngi nu Kinmen chuan a chhu chat ta vek bawk. Tawng Tawng pa chuan a fanu chu sum vangin rilru kim lo pakhat nupui ni turin a fanu chu lo hralh fel diam tawhin Tawng Tawng ina a haw chuan a pasal tura an tih pa fate lo awm a hmuh chuan tute nge an nih tiin a unaunu chu a zawt a. A piancham a nih avangin lawmpui turin a pa in a thiante a sawm tia lo chhan chuan Tawng Tawng chu a hlim hle. Inthlak turin hlim takin inchhung lam chu a pan a, a rawn chhuah leh lam pawh chuan engmah hre ve ta lo chu a hlim hle. A pa chuan a thianpa fapa chu pasalah a nei dawn a ni tih a hrilh chuan Tawng Tawng chu a lungawi lo hle a. A pa in pawisa a lo dawng lawk vek tawh a ni tih a hriat phei chuan a thinrim zual hle. A pa leh a unaunu chuan chu pa a neih chuan nuamsa takin an awm theih dawn avangin nei ngei turin an duh a. Tawng Tawng chuan a hnial tlat a, a unaunu chuan kut a thlak phah nghe nghe. Tawng Tawng chu a hmel that em avangin chu mite pafa chuan an duh hle a, an neih theih dawn phawt chuan tiin pawisa pek belh pawh chu an rem ti hial bawk. An nawr luih tlat avanga Tawng Tawng mang ang tih ngaihna hre lo chuan a hmuh theih ang hmanrua chu chuhin a pasal tura an tih luah chuan zu bur chuan a vaw nghe nghe a. Chu pa thinrimin Tawng Tawng sual a tum lai tak chuan vanneihthlak takin a nu te chu rawn langin Tawng Tawng chu an rawn chhan ta hlauh. A fanu chunga a thil tih avanga hremna pek a tum chuan a pa chuan Tawng Tawng chu kohin a pa tak ni lo mah se a fanu ang chiah a en thin thu sawiin a chunga hremna lek kawh tir lo hram turin a ti a. Tawng Tawngin a ni ang pa neih a duh loh thu a sawi chuan lainatna reng nei loin Tawng Tawng pa Kinmen chuan a kut zungchang a tan tir bakah Tawng tawng pasal tura an tih rilru kim lo pawh chu a hruai bo tir ta hmak. Kinmen chuan tawng tawng chu an hnena cheng ve tura hruai hawngin a inthlahrun lutuk loh nan tiin maid angin a awm tir ve phawt a. Chutia an piin tawng tawng a rawn hruai haw leh a duhsak bik em em mai chu maid dangte ho leh Kinmen lo enkawl thintu chuan an thikin an hmu mawh hle a. An pi ber te hriat loh chuan an ti duh dah hle thin. A tawng thei lo te chu an hmusit hle bawk a. Tawng tawngin Laizawn a neih thu a sawi chuan Kinmen chuan mak a ti hle a. Laizawn a nei a nih chuan a fanu a ni theiin a hre lo a ni. Mahse Tawng tawng chuan a enkawl tupa chu a pa dik tak a nih loh thu leh an naupan laia a nu nen an inhlo avangin fa anga a enkawl thu te chu a sawi a. A fanu a nih theihna chance a awm avangin Kinmen chu a thawn luatah a tawng chhuak tha thei lo hial. Huana an pahnih chauha an awm tum chuan Kinmen chuan fanu a neih ve thu leh kum tam tak kal ta a an inhloh thu sawiin amah a hmuh apianga a fanu a hriat chhuah thin thu hrilhin Tawng Tawng chu a fanu angah a ngai thei angem tiin a hrilh a. Tawng Tawng chuan a theih thu leh englai pawha a bula a awm tlat dawn thu a a lo chhan let chuan Kinmen chu a thawk a rawn buai thut a. Tawng Tawng chuan damdawi pek nghal thuai a han tum a, damdawi reng reng a lo awm si lo chu a mang ang hle. Phone in midang han ko a tumin Kinmen lah chu tawng thei zia zang a ni tawh lo a, rilru buai tak chungin tanpuitu koh tumin Kinmen chu a kalsan ta ngawt. Thui pawh a kal hmain Kinmen chu a chetna lamah a wheelchair a ti lir palh a, leiah chuan a tluk phah hial. Tawng tawngin va pan leh a tum lai tak chuan Kinyan chuan a nu chu rawn hmuhin a rawn pan vat a, tanpuitu koh tuma kal tawng tawng chu a nu a kalsanah ngaiin thinrim takin anmahni zui lo turin a hrilh a, tawng tawng chu a inthiam lo hle. Kinmen enkawltuin a awm nawm loh changin eng damdawi nge pek tur pawh i hre dawn em ni tia a lo tawngkhum tawhna te kha hre chhuakin enkawl dan a thiam tawk lo avanga Kinmen chu harsatna tawk niah chuan ngaiin Tawng tawng chu a inthiam lo zual hle a. Kinmen enkawl tur chuan a tling tawk lo nia inhriain chhuahsan tumin a thawmhnaw chu a siam a. Chutih lai tak chuan Kinmen enkawl tunu khan bed a rawn vuahin nikhaw hre loin a awm zui nghal a, a harh leh meuh chuan chair ah hruiin an lo phuar bet tlat tawh. Kinmen a lo harh chuan nikhaw hre loa a awm chhan chu tawng tawng thiam lo ni loin a hun taka damdawi a ei loh vang zawk a ni a ti a. Kinyanan tawng tawng chuan Kinmen enkawl turin a tling tawk lo a intih vanga a chhuahsanna message a rawn thawn thu a sawi chuan zawng turin an kal nghal a. Tawng tawng an lo nghaisa lai chu va nang chingin tawng tawng chu damdawi inah hruai nghal turin a ti a, a nghaisa tute erawh an chungah zahngaihna nei miah loin a che zawm thung. Nun dan pangai zawm leh tawhin tawng tawng hliam te pawh a dam fel tawh a, chutih rualin a unaunu khan in a rawn luh ve dan mawlh a la zawng reng a, tawng tawngin Kinmen hnenah a sawipui duh miau loh vangin fin kherek chhuahin Tawng thei lo anga awm ve in Kinmen chu a va hmu a, Tawng tawng laizawn nu a nih thu te a va sawi a, Tawng tawng in a rawn hmu ve chuan eng nge rawn ti ve te zawt in kal leh vat turin a ti a, tawng thei pangai reng si a, zai zir a hmang ve tlat te chu a hrethiam lo hle. Tawng tawng in kal tura a tih laiin a duh ang ngei a Kinmen in awm ve tura a tih vang chuan Tawng tawng unau nu chu a hlim hle. Tawng tawng ang bawkin Kinmen chuan a ni pawh maid angin a awm tir ve a ni. A unaunu in Kinmen tle reuh te ruk tuma beka a khung lai chu Tawng tawng chuan phawkin a um zui a, a thil lak te a dah let chuan engmah hmu loh anga a awm tur thu chu a sawi pawh chuan a unaunu chuan duh loin an inchai buai a, Tawng tawng chu khuarah tla palhin a lu tak a zuk sawh fuh vangin nikhaw hre loin a awm zui ta bawk. A jet pendant awrh lai a hmuh chuan zuk chhukin a laksak a, a hmaa an ina an rawn kal tum a, Kinmen pendant ken a hmuh atang khan Tawng Tawng nen nufa dik tak an ni tih a hriat ruk daih tawh vangin Tawng Tawng pendant chu hman tangkai a tum a ni. Pendant chu Kinmen in a hmuh ngei theih nan Kinyan nena an rawn innawr chhuak chu va su luiin pendant chu a keng lang ta nge nge a, a tan a pawimawh hle tih a sawi lang bawk. A pendant khing lehlam Kinmen-in a han hmuh chuan a chhawng hle a, tawng pawh tawng chhuak lawk thei lovin a pendant chu a phawrh ve ta zawk a. Tawngtawng unaunu chu a fanu ah chuan pendant vang chuan a pawm nghal hmak a ni. Kinmen fanu ang chuan awm chhunzawmin vanneihthlak nge vanduaithlak takin Kinyan chuan a tawng lai a hre fuh palh ta hlauh a, a ka chip tir theih dan a ngaihtuah laiin Kinyan chu chutiang mai maia tih lungawi theih a nih hauh loh vangin ruahmanna dang chu a dap leh a, pool bulah tawng tawng chu koin Kinmen rawn kal hun awm velah chuan tawng tawngin tuia a nam thla ang tak chuan a inlantir ta a, a ruahmanna chu a thawk tha thawkhat hle. Tawng tawngin Kinmen ben vawi hnih lai a tawrh phah nghe nghe. Kinmen chuan tawng tawng chu ngaihdam dil turin a ti a, a thiam loh a nih miau loh vangin a dil duh bik lo. A insawifiahna te a ngaihthlak sak duh lo chu tawng tawng rilru chu a na hle. Dawt a puh mai duh tawk loin tawng tawng chu a unaunu chuan Kinmen hnenah chuan tui a paihthlak tir ve tur a tiin tuiah an theh thla ve nghe nghe. Chu mai pawh la duh tawk loin Kinmen hnenah chuan thiam takin tui a nam thlak pawh a hreh loh chuan chemtein a la ve duh hial a rin avangin tawng tawng nen awm dun chu a hlau tiin in atanga chhuah tir turin a ngen zui a. Chu erawh Kinmen chuan tawng tawng a lainat vangin a hnial ta rih. Kinyan chuan Kinmen chu tawng tawng unaunu hi a fanu dik tak a nih loh mai thei thu leh DNA test a ruka a tih tir thu leh chumi lo chhuah hunah tunge a fanu dik tak chu hriat theih a nih tur thu chu a hrilh a. An thusawi chu pakhati chuan lo ngaithla ru karin an hriat chhuah hmain Kinyan leh tawng tawng chu in atanga pe chhuah ngei chu a tum ru hle. Tawng tawng chu a jet pendant a pek let tur thu hmangin thiam taka bumin in hnung lama an thil dah laksak tur leh chutah chuan a pendant pawh chu a dah tel tur thu chu a hrilh a, a pendant hmuh letna a nih dawn chuan tiin tawng tawng pawh chuan a lo pawm ve mai. A tukah chuan maid thenkhat te nen inthu rualin Tawng Tawng unaunu chuan a jet pendant chu a ti bo tiin an zawng luih luih a, Kinmen chuan a bulah a awm tawh tho a, a pendant bo chu engah mah ngai lo turin a hrilh a, mahse a ruahmanna a nih miau vangin ina hnathawk awm zawng zawng koh khawm an ni ta tho. Tawng Tawng chu a unaunu tirhnaah a kal avangin a rawn kal ve lo a. Tawng tawng an va hmuh lai chuan a unaunu rawih tho mipa chuan Kinmen te reuh chu a hnena hralh angin thiam takin a lo lantir a. A thil hmuh avang chuan Kinmen chu a thinrim hle. Chutah an pendant zawn lai ngei mai chu Tawng tawng chuan a lo la awrh zui bawk si. Tawng tawng chuan insawifiah tum eng ang mah se, Kinmen chuan a unaunu thusawi a awih tlat tawh thung a. Chutih lai tak chuan Kinyan rawn thlengin DNA test result chu Kinmen a rawn pe a. Mahse, chu result pawh chu a lo thlak thleng hman tho vangin result ah chuan tawng tawng ni loin a unaunu zawk chu a fanu dik tak a ni tiin a inziak a. Kinyan chuan sawifiah tumin Tawng Tawng chu a fanu dik tak zawk a ni tih leh a unaunu zawk chu a tawng thei a, lem a chang mai a ni tih sawi a tum pawh chuan Kinmen thluak chu a suk hneh tawh em vangin a ngaithla duh lo va, Tawng Tawng leh Kinyan chu in atang chuan hnawh chhuah an ni zui ta bawk. Kinyan chuan Kingman chu thudik hriattir ngei tumin ruahmanna a siam ve ta thung. Hotel-ah an sumdawnpuite hmu turin Kinmen chu a kal ngei dawn tih leh lemchanthiami pawhin a zui ngei dawn tih a hriat avangin lemchanthiami hmuh ngei ngei turin tawng tawng chu a inlantir a, an duh ang ngeiin an thangah an awk ta chat. Inchung zawla tawng tawng vo zam a tum lai chuan Kinyan ruahmanna thoin DNA test result thlak tura a tirh hnuah pawisa a pek leh si loh te chu an rawn lang ve ta chiah bawk. Chutih laiin Kinyan chuan Kinmen chu chulai hmuna thil thleng a mit ngei a hmuh tir tur chuan a lo hruai ve thung. Lemchan thiami leh a michhawr te inbiakna Kinmen-in a hriat chuan tawng tawng lakah chuan a inthiam loin a chunga a chet dan avang khan a inchhir hle a. Lemchan thiamin Kinmen a hmuh chiah chuan ngaihdam dil nghal chulin a insawifiah nghal zung zung. Kinmen chuan hremna pek a tum laiin Tawng tawng chuan kum tam tak chhung an lo chawm tawhna thin avang khan a thil tih te chu ngaihdam a duh thung. A fanu duhthlanna chu za sakin Kinmen chuan lemchan thiami chu pawisa pein Jiangcheng chhuahsan a an hmuh a inlan leh tawh lo tur chuan a ti ve ta nge nge. Tunah chuan tuma tihbuaina tel loin an nufain hlim takin an awm thei dawn ta a ni.